Ka channel lau thlai tu te chibai le vek ule tunjum kan video chuan Chiura Changper anti angkha khatiang angkha olsam dewin tui dewin siam dan ka lo tilang le dona hei tuna kan hmu ang hian hei Changper kan ti meya mi zo chuan bu fai den per ania hetiang hi kezi chan ve ka mang dona kezi chan ve hi cheng somthum panga chu tiang vel chuang ka lein ka sha amana tlom lu tu kezi chan ve hi chu tam ve lu tu ka chuan ama sabera hi chuanin ta hian tel ka chuanga tlem te thirfian khat ang vel dekha kan chuang sa anga chuanin hei badam hi ka vei hnih vel ka tela badam hi kan kang photanga alo puak deuh chak ta tia khan kan thur chuak le anga kari pata hi kan neya hei kari pata kan nei ve kher lo mai theya kari pata tel lo po hianin a theya du chuanin marcha hring te po akan tel theya marcha hring kan kha atui reuh topa tespata te po du chuan a man theya du chuan chung tel mi alo po chuan ati theya kathur le a chuanin kan Changper kha kan telanga gas hi anyam ber do tu vela kan da anga chuanin ti hianin kan chokanga zoi in hei kan kang ram don ani hei ti hian a rawng te lo in thlak deuanga lo uk dewa hei hetia Hmeh po hianin a rama asom rep theia khatiang khan alo om don ani khatiang ni thleng kha kan kanga minin ni vel mei hi ti san lu tuk lo tur ania amin thalo khanin aram ve vat theia chuan khatiang anga zoi a mini thum vel kan nuwa khanin chini hi thirfian te hnih ka tela chuanin ti hianin reivak lo ka chok le a chini kha hei aron tui anga aron khudeu anga khtianga chini aron tui khanin kan off mai don ani gas kha hetianga Changper kan hi a thalu tuka Thingpui Hmeh ate puara ola baka inleng han neya Thingpui Hmeh ate han chopa hian biscuit te ti ngot ai chuanin alo moi hnai baka alo tui zawka hetiang anga siam sa hi burphuya kan da chuanin kar khat kar hnih te po Chhelovin a om theia chu wang chuanin ti hianin voi le khat siam lok theuh po hi engma poina om lova hei that le zwal em na nin ka hria ti hianin ka kan sa kha bola hianin ka dalu ta chuan hei badam le kari pata kan kha katila ti hianin thil dang engma tilangai to lawa kan chopola ti khan a ei thei to mai ani aram repa a hmui bok chi a atui lu tuka
badam lo pawh hi dry fruits almond te cashewnut te khatiang te pawh kha kan nei rem chan chuan khang pawh kha kan kanganga kan tel thei a khang khan ati tui le zual em em ani heti hianin rei tak ada that thei ani khati zong kha ni a tu motalin in lo tangkai pui le nge ka be se